I'm telling you, this hotel is shady as a Why is this other guy holding him? He was very, very paranoid. If this is true, was he trying to escape someone? Second suspect is said to be a hotel employee that supplied Liam Payne with illegal substances. Liam Payne Thih dan chung chang kan hriat hnem pau le a Thih dan chung changa hian thil fel hlel le thil in thup kan hrenem tel tel ani bere. Liam hian ama nun na ala ti in kan hria a ni e chu tiang po chu lo ni ma na amai ro chu tun na ya thu thar aron oma chu chuan ama nge in anun na ala ti hi min rin hlel tir ta ani thlir tu du takte entertainment with Angela a kalo lom le vek chewa tun chung video a chuan Liam Payne One Direction member ni thit mani loka Argentina a Thih dan chung chang le a case an chui zui na te kha thil thenga khan thil in thupa omem ti te kan soyanga akim chang thei ang bera case hilu chil kan tumanga khonga in ka video hi atop thlengin min lo en sak le donia Liam Payne chung chang hi shelo kan lo la ompal takin toy fel takin han soi ma sa ila Liam James Payne hi English mi zai thiam le la phua thiam ani a ama hi British pop group One Direction member zinga mi ni in One Direction hi kan chat cheu karinga an hun lai na kha chuan boy band hlo tling ber pol an ni a sang hi som paruka a chan soi omlem lawin an ben chu group angin an chola an nu a ben members te chu an mani chevin an solo career chun zomin ashangin an kalta ani Liam Payne hian Argentina a nail horon concert October ni ni akal turin azin ti a Snapchat account na aposa Hemuna hian abial nu nena an lam dun na videos te po aposa abial nu hi American influencer Kate Cassidy ania an panhi hian nail concert a po ding chungin an lo zai puya abial nu chuan show a zo nuwa Argentina a chhuah sana Liam Payne ero ala cham thungani TMZ te hian tunge thuan zo fia ka shelova ma se he thil thachang tu mi pakhat ne na changa an thudon ani nge in arin theya an soidan chuan Liam Payne hian a hotel balcony atang khan khamuna ta kha Tlanchhuah tuma zuan chhuah tum ni na langa ti in an soya he thu hi TMZ 10 thu declarein tlak ti a soi turin anin ring tok khop maya ma se Liam Payne chu he hotel atanga Tlanchhuah atum na lama balcony atangin atla a ti chuan a thi pha ta ani anti he hotel a thok te hian Liam chuan hotel balcony atanga a zuan thak tu thuwa vovin Tlanchhuah atuma ma se a thu sei chu enga ma ngai lovin an kal sana ti in mitam mutu te chuan an soya alan dan chuan mitam mutu thu soite 911 calls le surveillance footage atang te a rem kho min thu to pan siamani mela thil dang kan hriat le chu Liam hian he hotel room a kalkhum hi adu lova One Direction a atel lai po a thil pal tlang ngai ani a One Direction member dang te po hian hotel room a kal nan hi an du lo veka hetia kal nan an ni thin na chan chu 1D managers te hian thunun an du wang ani a he case a hian Liam hian room balcony chu Tlanchhuah na na man thin to awangin hemi tumpo hian man le atum ani mel September thalai holvela kan thulak nei na soidan chuan Liam bodyguard chuan Liam hi angai to tak zeta achan chu Liam hi drugs lei turin a kal thin ni na hria a chu wang chuan Florida rental room a om lui tir thina chu ta po chuan Liam Payne hi balcony atangin a Tlanchhuak le ani thil om dana tang hian Liam Payne hi a ro boy hle ti a hriat theya ama thununa akalna tur mun thlenga thupetu anuna an omani mela mi an om zen zen ngai lo na te da in kal khumani thina chu wang chuan thu oi lova adu dana omatuma thil thalo ti bel zel chakna nei pha surveillance screenshot hotel amia hian hotel lobby ya boina asiama ama hi arui bok ti kan mu theya ti chuan hotel a thok mi pathum te chuan aruma anda lut le a he thil hi a thi ma minute vela thil thengani a heti lai hian Liam hian engkim malaysia a mel ero an blara Why is this other guy holding him?
There's two staff here. I'm guessing that's one of the doormen. That's maybe someone else, another security guy. Who's this guy as well? This is a bystander. As you can see, he's got the tattoos. Can't see if he's got any watches on. That is the hotel floor. This is the lobby entrance. That is the size of the door. Over there at the back is the plants. He's got a vest on. Obviously they blurred out his face. Hilai kilsira kyan hotel a thok tu te le Liam te an oma. Chuan hallway a hian hotel a thok te hian Liam chu a room a lut le tura an pui lai kan hmu le boka. Hotel a thok te hian a room hon nan master key an hmanga. Liam chu chang hle ma se a hne si lova. Ti chuan a room a chuan da let le ani a. Police report a chuan a room chhuah chia dar thlang om chu an da bova. Liam hian a ti chiat lo nan an ti ni ome. Hei dar thlang an lak bo lai vel chu ni a. Liam Payne hian hotel workers te hne na room a om du lo thu a shil nge ya. Chu ba ka hotel bathara changa a chhuah tur thu a soitel boka. Minute rail te hnuwa hotel a thok mi pakhat chuan 911 call-in chuta chuan bathara changa a zuan chhuah mai a hlo thu. Le ama a inti nat pal mai a hlo thu 911 call a hian a soi boka. Hotel a thok emergency call tu chuan Liam Payne chu anun na din mun hlo thon oma a om le om lo chu ka shelo ma se room chung bathar oma a om sia chu wang chuan kan hlau thong dewa rang takin tu emo rontir ula a chan chu kan mi khwal nun na hi a der thong emti kan she si lova ama le ama anun na der thongin ada mai kan hlawani ti in ashila. There is this old clip of Liam Payne talking about hotel rooms, and he talks about how his father told him to be careful of them. Actually, this is very similar to something that Brian Bass said, the alleged dealer, saying that Liam was paranoid and that he would put tissues in the door where you put the card to get into the door. He was trying to put tissues, and that allegedly he was very, very paranoid. If this is true, was he trying to escape someone? Alanda na chang chuan he hotel building hi tunlai theiang ber tura sak ani hmela anom hmeli na changkang hle boka ma se an bathar an balcony hi a hlo om hmel katia a chan chu balcony hi a om angpona lang lova glass le rot manga danani a alandan chuan tlak pal me hlom khop maya a mora dina rufim putlo phei chuan Liam rin hlel na khat e phia ruk ni anga in sha thi amak shan lova hetianga om hi milara tam takan oma Liam po hi chu tiang chuan a om nge ni in a hriat theya i chuan a hotel room a staff hovin Liam an da hnu chuan ama in an kalsana chumin hnu loka chuan he van duaina hi lo thlengta ani report atanga alandan chuan Liam Payne hi balcony atanga Tlanchhuah tum nge ni in alanga a chan chu ataksa an hmu hian adara beka ka lobby atanga a room a da chho ani lai khan he bek hi ala aklova investigator te soidan chuan Liam chuan a beka aka lukhuma khum le a chuta changa kan shat thei chu khoya emo chuan kalatum ti atar langa balcony atanga a Tlanchhuah thei mai in ring ani hmela police te chuan Liam Payne hian a room a lukhum hi a khum chawa lobby a om lai kha chuan ala khum lova kan lo rin dan anga rui buai le ri rufim lo ani lo ti alukhum le a beka chang hian a hriata a chan chu a Tlanchhuah don chuan lukhum khuma bek a anga yani ti a hria a chhong thum na balcony changin chhong ni na balcony ya kalatum ti a hriata chutakal tur chuan zuan zewanga ya he ngai dan hi police report a inzia ka ni a Liam Payne thi atanga ni na a hotel a thok pakhat chu second floor room a akala chuta thil hmu chhuah chu chhong ni na balcony ya chuan bek uk chuan muta a heta bek ka ti hi Liamin adara a bek khani lovin bek dangjok o bek chunga chuan nota lo oma chu nota chuan for Liam Atan ti inziakin thil dangdam doi si shang le Jack Daniels bottle om tel boka report a inzia dan chuan he bek hi Liam ta ani a room hnoi cha balcony a chuan a thlak thla a zon lu tum pa in ngai dan chen khata chuan Liam hian a tlak lai khan ni khwa shito lo an ti a ma se bek adara a lai le balcony a pan lai khan a har fim ti chianga chu chuan he thil thleng hi a tilung chhiat thlak zwala a zon thlak lai khan ama a har fima na po hria anga chu tiang chuan a thi zui ta kha ania kan thulak na amuna omina hriat a soi chu Argentinian thunei tu lamte hian he hotel hi ven him antuma angkati he hotel a po hian thunei tu lamte chu endika thil om dan te soi turin an kala
engthil ma soyan nei le chuang lova ma se Liam Payne thi na inzom na nei mi pathum thu buai siam sakan ni a chung zinga chuan ni tina kai shwai tu po tela in tha da na le mi ngai sak lo wanga thi na thleng ta shemna pe ka ni a kum nga atanga kum som panga thleng lung in tan theina ani midang panhi te chu drugs kai hnoi thil pe tu an ni wangin hotel a thok pakhat le a pe tu ti meila waiter Liam Payne ne na inzom na an nei wangin shemna an huboka heng mi pathum te hi mi ngai sak lo wang le drugs an supply wangin thu boy siam sakan ni a thu nei tu ten toxicology report an tar lana chuan Liam Payne hian ama inti nat atum lova ama ti nat tumpo an om lova Liam hi in chonga changa atlak wangin a thi ti an nem ngeta a zuang tha ni lovin chu mai ba ka Liam taksa a zu a in ti an mu a antidepressant dam doi le dan phal lo thil dang te a thi lai le ni thum liam ta atanga a thi ni thlengin a taksa a khang kan soitak te khamu ani a thu nei tu lam te chuan Liam chu atlak don lai vel khan a har film lo emo ani lo po in shiat na a hlau thu da ni an ti a he case chin felala nilwa chanchin thar alaron nei bel zelarin oma he thil thlenga in nam noina nei te he van duaina thlen pha theina tura in rolte an lo omani chuan chung ho chu an man wat ka be seya Liam Payne boral na chan autopsy report a chuan atlak na lama a hiam nei te wangle thia chhuana satwang ni in an soya ataksa a zu in na nu ma cocaine le antidepressant damdoi mithiam tena e tura anti a thi ma a e te mu chwa an ni boka investigator te chuan a thia changa dar kar khat nuwa Liam Payne chu he van duaina ato lai hian ama chawin na omti an soya thu nei tu te chuan evidence sang te la khomin Liam Payne cell phone records le thil dang te forensic lama endik turin lak ani boka a personal computer chiapo unlock turin an la boka ni Liam chu atlak na lama hian ama inventum na anei lo boka chu chuan van duaina ato lai hian ni khwa shelawani mei theiti alantir a thi dan chung changa hian mi pakhat chuan Twitter ti hian aron posa hotel staff ten dar thalang an da bo na chan chu Liam hian ati chiat palan lo wang mei mo ma se Liam chu khatyang din huna omlai khan room balcony oma an da le sia engthil ngi an ngei to jok chu in she thiam mayem ti in midang le po in heti hian a tweet vele a ama sabera azwang thla an tia anuwa ni khwa shelawa ti palwang liao in atla an tilea tuna la chhong thum na balcony atangin chhong ni na balcony ya lon lo tum an tile de ya he thil thlen chana hian soidan chi thum ngut min pe lom le mi pakhat dang le chuan engwangin nge dar thalang kha an da bo kherna chan heti chang hian nu chui tu te an na an thiam lo zia lang chiang khop mai ti in zo na aron siam ve boka until chui chua an soi ti han mi puite zo na chang lo shim shima midang le chuan heti hian aron tuita minute ni chung lekin Liam kha ding pa tong nu loka ni kho shalawat lu in aruma zon lu ngai khopin engtin nge om thei he case chung changa thu chuan nei tampau le zo na min siam tam tol tolani hi ti in midang le chuan minute som panga chung lekin Liam Payne chu har fima ama po that thu atanga a thina a midang tuma enroll om si lawa aboral ngot thei ti in a tweet ve boka tlai darli le mi somnga panhia Liam Payne chu ama po tha in a ding theya lobby ya darli le mi somnga palia Liam chu a room third floor a oma chumi hnu scan som pakhata ni kho shelovina oma he thil hian om zia nei lawani camera sang te dar zat adik lo po ni mei thei thowa a enge mo zok po chu lo ni ta sela engtika emo thudik aron lan chhuwa ngei karinga Argentina a kalakal big lova engtin nge until ti dan chin po kashelova he thil thlenna hotelami te zinga hian police te nena inlei chin na hnai na yan lo om nita sela chumi wang chuan thil thlen dan diktak po an thai bo theidona engpo chu lo ni se hetiang thil hi he case chung changa hian thu thara om ka be sei lo shima Liam Payne vuina enin a member dang te po in a thina hi antwar hle ti mu te kha alung chhiat thlak tak zetani November ni somhia Liam Payne vuina hun hi private ceremony neyania he huna hian Liam Payne chung khat leina te ba ka One Direction a bandmates te Harry Styles Louis Tomlinson Zayn Malik le Niall Horan ten an tel puya
hemi te ba ka hian milar dang te po in avuina hun hi an man puyani Liam Payne kwang chunga hian rose parvar moi takada in ama shat rengnan horop panhi san fapa ti le daddy pa ti chuda telani bok ama avuina hun hi Liam Payne seilen naram inglena manani Liam Payne thamwang takin pa ang chunga chol sela akal san tak achung te le afapa ama amangai tu te offense te pathianin ompuin thamwan mol ro se ti in tonchum video chu khardo nila clear tu du takte Liam Payne chunga thil thenga tang hian kan nun na chunga thu kan nei lo zia te she chuak thar leila he khovela kan dam chung hun rei lo te hi in huat nan le ru thalo put nan manglovila hlothlin tuma kan beina konga hian kan taksa hian chol ha dama mamoti theihil loila midang te hlothlin na it sika air lovin lompui thiamila kan hunala ron thleng ve mayang ti ring ta tangu o khati zong kha tunchum entertainment with Angela chu ani a atop thlenga min lo en sak wangin kalom em a ka channel hi idu zong ani chuan khongain min lo subscribe sak vela like comment le share te in thlashung lo ula he case chungchang le Liam Payne thi dan chungchang vel chimshima hian in ngei dan te le I in thilrin hlelte lo nei ve ni chuan yang zong kha comment section lama in du asoi theya Christmas te nai to a shitlang te borak in thak vela kaya ola lawin enkol tha ula hrisel dewin lo om ula tunang huna shitlang om na kai phei chu thasik chung zong na kum thleng khana dei theya chu wang chuanin lawin enkol tha hle ro video le peka kanin hule cheu donya clear tu du takte in va in hun man nuam le vek ule